Le hei biakin tuala biakin hawnna program kan hman dan tur chu hetiang hi a ni ang a. Nawa nito girja ura rachare hun hei jarwau kan girja ura ding lagit te. Pathian thu ka chhiar anga ka tawngtai anga. Isura kathai parhata buna ina kate inkoi jonga. Chumi zawh chuan a hawnna ribbon kan chep chat ang a. Ina kate do ding lagit te nawa jito inge topaga. Chumi zawh chuan Pathian thu ka chhiar leng a. Ina kate da ar ho Isura kathai parha. Chumi gate kawngka pui hi kan hawng ang a. Ina kate do duarin jija. Kan lut ang a, kan inkhawm hruaituin min hruai zui tawh dawn nia. Ada bon bolo a, ada bikri te do aburen ayuri e, ayur tabuna. Pathian thu i lo ngaithlang u. Tin, chumi ni ah chuan heti hi in la sawi ang, Lalpa hnenah chuan lawmthu hril ula, a hming lam ula, A thil tih te chu mitin zingah hriat tir ula, a hming chu chawimawiin a awm tih sawi rawh u. Lalpa chawimawiin hla sa rawh u. Ani chuan thil tha ber te chu a lo ti tawh si a. Chu chu leilung luah zawng zawngah hriatin awm rawh se. Zion-a awm te u, ring takin au ula, au tuar tuar rawh u. Israel ho mithianghlim in zinga awm chu a ropui si a, tiin Pathian hnenah i lo tawngtai ang u. Aw Lalpa, kan Pathian, nangmah kan duhna tur in sa theia kan awm avang leh malsawmna tinrenga min vur avangin lawmthu kan hrilh a che. Kan chunga i thatzia ngaihtuah chungin he hun lawmawm takah hian nangmah nen inpawl chungin Hman kan duh e. Lalpa Isua Krista hmingin kan dil a che. Amen. Pa leh Fapa leh Thlarau Thianghlim hmingin he biakinn hi Pathian ropui nan ka hawng e. Pathian thu i lo sawi i lo chhiar leh ila. Lawmthu sawi chungin a kawngkharah chuan lut ut a, fak chungin a biak inhung chhung kawt laiah chuan lut rawh u. A hnenah lawmthu sawi ula, a hming chu fak rawh u. Lalpa chu tha si a, a ngil neihna chu kumkhuaiin a awm ang a, A rinawmna chu chuan zawng zawng thlengin a awm ang. I lut ang ule. Prabhu Jisu Masiah mitumte chawltawng thu Johar. Isua katha bun an zawm a, siring tu Exo Sar Bangbar. Prabhu gun manao johar pe ente ye bhage diya ente unya daya do jajugi taya unka ku menma Prabhu ren chada ku do one unku ghar ya ti kone chada wakar ku ar disom disom kone samtao jarwa akar ku puruk khon ar pachim khon uttor khon ar dakhin khon ye Noa sunod Bible bun parhau ke tunare isore morama nito do girja ora soprot bun bui uchuya joto mandir rengku tinggu bun. Noa ora do baba opona sunod jiu sewa wai ar hemelo ora huyu lagi te Jisu Masia bage somrat lai ku jaiga ar viswasi ku Jisu Masia katha sunut ar dare huyu lagi te balai ar dular te badhao lagi te isora raj pasnau jaiga lagi te isot henin jimai kana. Amen. Dela kunkoya dela inkoi kapuna E Prabhu nawa orado ama ora lagi sonot tahenma sonot ne bari ku khon a maila ku khon rokia buhoi me am ar am ren viswas viswasi kuwa mahima huyu lagi boy har me Prabhu Jisu Masih nutum te koi kana. Amen. Duro babun Todo sanura lagi Korean mandir mahasoy Sunil Mundirawaya. Jotokon marang re isa bawa sarha taima ar nune tine bun jarwa mid kan joto ko inse khoi latu ko manav johar ar kati ko ugar johar चालू कना तिहे पहिला अबुरेन chief secretary नोआ लकड़ा मंडी से खोय प्रभु जीसु मसीह nyutum te le atang daram di kana ar तिहे अबु रेन पेड़ा बाइकुई पलाम मंदिर पेड़ा को तिहे नोआ लकड़ा मंदिर को साथे तिहे को रिसियो दड़े पालिया और उनको हों प्रभु जीसु मसीह nyutum te गुणमान जोहार ले एमा को कना और तेहें अबुरेन पास्टर को तेहें apan pin जायगा खोय akwa दामान समय एम कते तेहें अबु को तलार को सोहर सेटर कना और उनको को हों ale lakra mande se खोय प्रभु जीसु मसीह nyutum tele atai ko kana तेहें पहिल रे पाकुर साकिल पाकुर साकिल रे पास्टर दया कते तिंगुआ और आगे परिवार को साथे pasai मुश्किल इयते बाय सेटर दाड़े कादा और काठे कुन पास्टर दया कते जगह को तिंगुआ और पूरे हर साथे और इना तायम आमड़ापड़ा साकिल रे पास्टर उनी हों आया जगह खोय ताहें दे दया कते तिंगुआ और इना कते जुगिया साकिल रे पास्टर उनी हों आया तहें जगह को तिंगुआ और आया बाप को साथे। Tehin nunku kɔhɔn ale lakra mani sek khon Prabhu Jisu Masih nyutum tele atangit ko kana. Ina tayom re Dumka pastor jayga kore tinggu'a ar aye orak hor sawte unku hon ale lakra mani sek khon Prabhu Jisu Masih nyutum tele atangit ko kana. Ina kate Jerwadi circuit ren pastor uni hon ayak jayga kore tinggu'a ar aye orak hor ko sawte tehin nuku kɔhɔn ale lakra mandi sek khon Prabhu Jisu Masih nyutum tele atangit ko kana. Ar Karbidha circuit ren pastor unku kɔhɔn akoa jayga khon akoren ko tinggu'a nuku hon ale sek khon Prabhu Jisu Masih nyutum tele atangit ko kana. Ar tehin tina alag alag pastor circuit khon hej kan ko missionary ar pera ko saw o mahasay ko unku hon akoa jayga khon ko tinggu'a. Tehin nuku kɔhɔn ale lakra mandi sek khon joto hor Prabhu Jisu Masih nyutum tele atangit ko kana. Tehin ar bisesh kaite noa Jerwadi circuit ren kamiya ko missionary se mahasay ko tehin ale lakra mandi ren ayma tehin goro dare ko lea kami kote ar ayma lekanak te ale tehin ko goro pa lea na iyate unku hon ayma ayma lakra mandi sek khon gunman sarhaw le ema ko kana. Tehin ar noa program mokon kate okoy hon babun hante nate'a noa mokon kate jom nyu ko bebostha kana ona ko jom kate bun apan apinoa se bun sen dare'a tehin noa ge iny sek khon mid bar ror renak katha do hoi hidiny kat tahen Dhaka circuit pastor ko unku hon ajen orak hor ko sawte tinggu'a unku hon pase ako muskil gete bako seter dare kawda menkhan unku hon ale Prabhu Jisu Masih nyutum tele atangit ko kana. Ar tehin men gea aburen field secretary uni pase ayma hor babu nyel urum kadia se babu uprum kadia uni hon ayak jaga khon ajen orak hor sawte tinggu'a abu uprumi lagid nui hon ayma ayma ale lakra mandi sek khon Prabhu Jisu Masih nyutum tele atangit ko kana. Niya ko mid bar jarurak katha do tahen kana. Di sana kurang mahasoy itu lakra mandir member ko joto hor bun tinggu lakra mandir member adi sarhaw. Nito do isor sarhaw lagi sehingga siring puthi number 224 224 Turkey Raska sehingga Turkey Raska 224 224 dalam tinggu. Tin, ale laka mandir Girja orak udaw Somone hei jarwa kudo laka mandir nutum te joma te kana. Lakra mandir ona girja ora bena laki te do lai puitang mandir seikon joto te 4 lakh 4,50,000 नियम किदा ona joto gi kharcha ina ona abi mizo tongin apa ki chu report kan penga a in kan hredewa latui ka ko kan atang hian project list minon chan samna noi ni singa kan bu a kan khop mai a chu chuan biakin hi kanin sadei lo dewa ti chuan kan han dil bel le a noi ni minon pe bel le a ti chuan a vai noi ni le singa e hemi biakin sakna hian kan bu a e kan long tak zet zet ani e biakin len zawng a hi a a in chiu taka han tel lo ta mai sela soi o sam som nan a dung fit som ni pahnih a chhung khung ani a e chuan a bang zawng hian fit 22 chhung khung ani a ti chuan hemi bang sang zawng a hi e hemi ang chin a hi fit 13 anga kan han ti ni a mahse sang in kan hria a chuan khi mi sang lai ber a hi fit 20 e anga kan han ruak man ani a aina sang takin kan hria a e chu nga chu biakin size an ni ta sela ti chuan itra kan hman a hi chimni itra kan hmang a e aman hi tlem in a sang deuh a chimni ho hi chimni number 2 kan hmang a trip riat kan la a itra hi vaiin sang riat bawr vel kan la tihna ni chu chu ai chuan a tam hlek a trip riat kan hmang zo vek a ti chuan balu hi a vaiin trip riat kan hmang zo a ti chuan cement hi bag 2 bawr vel kan hmang a a chi a kha kan lo ziak chhuak lo deuh a balu hi bag 2 cement bag 2 bawr vel kan hmang a chuan A ban te tai bim leh milen tul bim han tia velah rod leh ring rod a hi avangin quintal sawm bawr vel kan hmang bawk a. Tichuan rawra hi a hrawm an ti la bim leh tai bim a chhung vel a ban vela kan hman a kha rawra hrawm a hi tip hnih kan hmang a. Tichuan rawra sin hemi a chhuat hi rawra sin kan chhun phah deuh vek a ni a, lei kan chhun phawt a chumi chungah chuan rawra Kan han ti a rawra sin hi kan hmang tham deuh hlek a, tip ruk kan hmang ral a. Tichuan mistiri leh helper labour te hlawm zawng zawng te a ni a, tin tun biakin hawn hma thung a koh kan hnatlang zawng zawng chhiar telin koh kan hnatlang hi thung 20 bawr vel kan nei bawk a. Tin tukverh leh kawngkhar a ni a structure zawng zawng a hi a vaiin quintal riat chhuang hlek vel a ni a, a dik khawp mai a. Tichuan, a chung hemi inchung alvester hi a vaiin varanda te nen sawn piece 65 tiang bawr vel chu kan hmang bawk a ni. Kha kha kan report theih tlangpui ni ta sela tin vawiinah kan ruai thehna tur te min han tumsak leh zel a. Laipui tan pawh kan hnena Lakra pawh kan chuan lawmthu kan sawi tak meuh meuh a ni tih kha kan report theih chin ni ta sela. Tichuan, hei hi ti hmasa ta lawk ila, Laipui tlang Kohhran atanga kan mikhual duhawm lo kal te i Lakra Kohhran chuan thil pek lo pek ve tha kan ti a, chumi atan chuan thil man to tak phei chu a ni lo a, i gamchha Kan pek ve tha kan ti a, chu chu ti hian kan kan Kohhran Secretary khan min lo pek sak ta mai sela, Aleren Mandir riah Secretary Indelawaya Suleiman Marandi. Kan lam apiang te ti hian lo chhuak nghal mai ta sela min lo rawn sak sela tha awm e. Upa Lalduhzuala Sailo. Upa Lalbiakmawia thiam te kal lo. Upa Biakmawia. Upa Eisler Hmingliana. Pu Si Vanlalroa. Pu Lalnunzira. Pu Ramchhanliana. Pu Lalzamliana. Pu Vanlalmuana. Pu MS Zongliana. Pu Vanlal Pu Lalsangliana Pu Lal Pu Si Lalawia Hemi dawtah hian Pu Lalsawmliana Pu Vishnu Hasda Ti deuh zung zung zawk ila tha ange. Malapan Gusarat Tudu. Devilal Marandi. Lal Murmu. PH Lalruati. Pi Lalhmangaih. Pi RN Laldingliani Fanai. Pi Lalhungmawii. Pi Lalhmangaih. Leh kan FS sawm ila. Tichuan hun kan la deuh tawh nain. Hei hi Lamrah Kohhran ten Laipui Tlang Kohhran hnena lawmthu kan sawi nan Laipui Tlang Kohhran hlan kan hmu a. Tawi tein a Mizo tawngin han sawi hmasa ta ila, hei hi lehkha an ti a, Santhal ah chuan a hlu khawp mai a, chhung leh khat mai bakah khual tha bik ngawih ngawih te an indawnsawnna a, an inchibei bukna thil hlu tak a ni a. Chu aia hlim pawh chuan sawi tur a awm ang. Tin, hei hi dar thei kan ti mai a, chu chu an mikhual tha bik ngawih ngawih te, an mi duhsak zawng ngawih ngawih te chawhlui an buatsaih sak nana an hman thin thlem a ni a. Chu chu Santhal hnam tana thil hlu tak mai a kha Laipui tlang Kohhran te, Lakrah Kohhran hminga han hlan kan duh a, min rawn sak turin Upa. Upa Lalduhzua kan sawm ila. Navado Lakra Mandir Rutum te Laipui Tlang Mandir Isa Dohoi lagi. Hei Buinia hian biakin hawn danga kan tih lutuk lo deuh han ngai a awm a, hei baptisma chang tur kan nei a, a remchang mang e kan han tia thil sual lutuk lo turah kan ti sual lutuk lo turah kan ngai a, Pathian remruat zawk te pawh a ni turah ngai ila tichuan i baptisma sacrament. Todo Isora Katha Sawma Aburen Katha Lalai Upa Lalduhzuala Sailo a. A hmasain Lakra fiak lung hawng tura lo kal zawng zawng te thihna hian kawng leh a leh Krista hmingin chibai a bawm a che u. Mano Lakra manin le Jit dik eng che war kan Mami pia pe hat ko Jit dik kan chu ni sung si tu te to ko juar pe kana. Vawiinah hian min lo rawn hawnna lawm sawi tur tam tak kan nei a. Tihing node ale le atang lang ke le ri mawi te unaku ri sarhap kha lei la ri eman ke mina a. Chu bakah chuan thil te hlu tak mai min pe a. Ar ina moto do bang ar una kon hoi ri mawi ale miten damana jinis le hian kan le. Laipui tlang kohhrana kan sawi hunah pawh an lawm hmel khawp ang. Ale do ruai tala pate laipui tlang mani ri le kha ina hoi hria tur se la na. Pathian thu i lo ngaihsang u. Isora ka tha bon anyama. Mathaia hmun 16 chang 18 leh 19. Mathai Mathai bhagi sombar solo ating solo talim hon 19 de bun pahawa. Tin, Simon Peteran, Krista Pathian nung Fapa chu i ni, a ti a, a chhang a. Tin, Isua'n a hnenah. Simon Barzona i a kawl e. Tisa leh thisenin a hriattir che ni si lova, ka Pa vana miin a hriattir zawk che a ni. Tin, nang che che mai ni tih ka hrilh bawk a che. He lungpui chungah hian ka kohhran ho ka rem chho vang a, mite khawpui kawngkhar te chuan chu chu an ngam lo ang. Vanram chahbi te ka pe ang che a, lei chungah eng pawh i phuar apiang vanah phuar a ni a, lei chungah eng pawh i phelh apiang vanah phelh a ni ang, a ti a, a chhang a. Simon Patras ror rual ᱨᱚᱲ ᱨᱩᱣᱟᱹᱲ ᱠᱮᱫᱟ, ᱟᱢ ᱫᱚ ᱱᱟᱥᱤ ᱡᱤᱣᱮᱫ ᱤᱥᱥᱚᱨ ᱨᱮᱱ ᱦᱚᱯᱚᱱ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱡᱤᱥᱩᱭ ᱨᱚᱲ ᱨᱩᱣᱟᱹᱲ ᱟᱫᱮᱭᱟ, ᱵᱷᱟᱹᱜᱟᱱ ᱜᱮᱭᱟᱢ ᱮ ᱡᱚᱱᱟ ᱦᱚᱯᱚᱱ ᱥᱤᱢᱚᱱ, ᱮᱱᱛᱮᱫ ᱡᱮᱞ ᱡᱤᱞ ᱟᱨ ᱢᱟᱭᱟᱢ ᱫᱚ ᱵᱟᱝ, ᱢᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱥᱮᱨᱢᱟ ᱨᱮ ᱢᱮᱱᱟᱭ ᱟᱹᱯᱩᱧ ᱜᱮᱭᱮ ᱥᱚᱫᱚᱨ ᱟᱠᱟᱫ ᱢᱮᱭᱟ ᱥᱚᱫᱚᱨ ᱟᱠᱟᱫ ᱢᱮᱭᱟ᱾ ᱟᱨ ᱤᱧ ᱫᱚ ᱟᱢ ᱤᱧ ᱢᱮᱛᱟᱢ ᱠᱟᱱᱟ, ᱟᱢ ᱫᱚ ᱯᱟᱛᱨᱟᱥ ᱠᱟᱱᱟᱢ ᱟᱨ ᱱᱚᱣᱟ ᱪᱟᱹᱴᱟᱹᱱᱤ ᱨᱮ ᱤᱧᱟᱹᱜ ᱠᱟᱹᱞᱤᱥᱤᱭᱟ ᱤᱧ ᱵᱟᱸᱫᱷᱟᱣᱟ ᱟᱨ ᱯᱟᱛᱟᱞ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱫᱩᱣᱟᱹᱨᱟᱠᱚ ᱫᱚ ᱚᱱᱟ ᱵᱟᱭ ᱞᱮᱴᱮᱡᱟ᱾ Chutang ami ngaithla lenga Psalm 37 5 leh Kita ᱟᱨᱵᱚᱱ ᱯᱟᱲᱦᱟᱣᱟ ᱥᱮᱨᱮᱧ ᱠᱚ 137 ᱱᱚᱢᱵᱚᱨ ᱨᱮᱭᱟᱜ 5 ᱟᱨ 6 ᱠᱟᱹᱞᱤ ᱨᱮ᱾ Aw Jerusalem, ka theihnghilh che chuan ka kut ding lam hian thil ka hi theihnghilh ve rawh se. Ka hriat reng lo che chuan ka lei hi ka kamah bet tlat rawh se. Ka hlimna ber aia Jerusalem ka duh zawk loh chuan. ᱥᱮᱨᱮᱧ ᱠᱚ 137 ᱨᱮᱭᱟᱜ 5 ᱟᱨ 6 ᱱᱚᱢᱵᱚᱨ ᱠᱷᱚᱱ ᱱᱮᱱᱚ ᱟᱢᱤᱧ ᱦᱤᱲᱤᱧ ᱠᱮᱫ ᱢᱮᱭᱟ, ᱢᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱮ ᱡᱮᱨᱩᱥᱟᱞᱮᱢ, ᱤᱧᱟᱹᱜ ᱡᱚᱡᱚᱢ ᱛᱤ ᱤᱧᱮ ᱦᱤᱲᱤᱧᱤᱧ ᱢᱟ, ᱤᱧᱟᱹᱜ ᱟᱞᱟᱝ ᱛᱟᱹᱨᱩ ᱨᱮ ᱞᱟᱴᱠᱟᱣ ᱠᱚᱜ ᱢᱟ᱾ ᱟᱢ ᱵᱟᱢ ᱫᱤᱥᱟᱹ ᱞᱤᱧ ᱠᱷᱟᱱ ᱡᱮᱨᱩᱥᱟᱞᱮᱢ ᱫᱚ ᱤᱧᱟᱹᱜ ᱥᱚᱨᱚᱥ ᱨᱟᱹᱥᱠᱟᱹ ᱠᱷᱚᱱ ᱢᱟᱨᱟᱝ ᱵᱟᱝ ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱣ ᱞᱮᱱᱟ᱾ Psalm Kan chhiar zawh khan Johana pakhat hmun khat a min chauh chuan khat chauh chhiar leh ila, Johana ropui chang 21. ᱥᱮᱨᱮᱧ ᱠᱚ ᱯᱟᱲᱦᱟᱣ ᱢᱩᱪᱟᱹᱫ ᱠᱟᱛᱮ ᱟᱨ ᱢᱤᱫᱴᱤᱡ ᱯᱟᱲᱦᱟᱣ ᱛᱟᱵᱚᱱᱟ, ᱚᱱᱟ ᱫᱚ ᱡᱚᱦᱚᱱ ᱵᱷᱟᱜᱮ ᱥᱳᱢᱵᱟᱨ ᱯᱩᱱ ᱦᱟᱹᱴᱤᱧ, ᱯᱩᱱ ᱦᱟᱹᱴᱤᱧ ᱨᱮᱭᱟᱜ Tin, Isua'n a hnenah, Hmeichhia, ka thu awi lo. He tlangah kher lo pawh, Jerusalem khuaah kher lo pawh, Pa chu ka hmuh tuk chu ka thleng dawn ta. ᱡᱚᱦᱚᱱ ᱵᱷᱟᱜᱮ ᱥᱚᱢᱵᱟᱫ ᱯᱩᱱ ᱦᱟᱹᱴᱤᱧ ᱜᱮᱞ ᱵᱟᱨ ᱜᱮᱞ ᱢᱤᱫ ᱠᱟᱹᱞᱤ ᱡᱚᱦᱚᱱ ᱡᱚᱦᱚᱱ रचित सुसमाचार 4 अध्याय 21 पद 1 पद पढ़ाएंगे। ᱡᱤᱥᱩ ᱫᱚ ᱩᱱᱤᱭᱮ ᱢᱮᱛᱟᱫᱮᱭᱟ, ᱯᱟᱹᱛᱭᱟᱹᱣᱟᱹᱧ ᱢᱮ ᱟᱭᱳ, ᱚᱠᱛᱮ ᱫᱟᱨᱟᱭ ᱠᱟᱱᱟ ᱚᱱᱮ ᱩᱱᱨᱮ ᱵᱟᱵᱟ ᱫᱚ ᱵᱟᱝ ᱫᱚ ᱱᱚᱣᱟ ᱵᱩᱨᱩ ᱛᱮ ᱟᱨ ᱵᱟᱝ ᱫᱚ ᱡᱮᱨᱩᱥᱟᱞᱮᱢ ᱨᱮᱯᱮ ᱥᱮᱣᱟᱣᱟᱭᱟ᱾ Kan thupui tur chu Kohhran mi te biak in a ni a. ᱛᱮᱦᱮᱧᱟᱜ ᱵᱤᱥᱚᱭ ᱫᱚ ᱢᱟᱱᱰᱤ ᱨᱮᱱ ᱠᱩᱞ ᱜᱮ ᱟᱨ ᱡᱤᱨᱡᱚ ᱚᱲᱟᱜ ᱵᱟᱵᱚᱫ ᱛᱮᱦᱮᱧ ᱞᱟᱹᱭ ᱛᱟᱵᱚᱱᱟ᱾ Pathian hnenah kan ṭawngṭai thung. ᱤᱥᱥᱚᱨ ᱥᱚᱢᱟᱡᱽ ᱨᱮ ᱞᱟᱭ ᱠᱚᱭ ᱛᱟᱵᱚᱱᱟ᱾ Aw Lalpa, kan Pathian ropui ber min hmangaihtu. ᱮ ᱫᱟᱭᱟᱣᱟᱱᱤ ᱤᱥᱥᱚᱨ ᱵᱟᱵᱟ, Vawiinah hun lawmawm tak a pe a, thil ropui tak min tihsak avangin lawm tur kan pe che. ᱛᱮᱦᱮᱧ ᱟᱹᱰᱤ ᱢᱚᱡᱽ ᱚᱠᱛᱮ ᱥᱚᱢᱚᱭᱮᱢ ᱫᱟᱱ ᱠᱟᱣᱟᱫ ᱞᱮ ᱧᱩᱛᱩᱢ ᱛᱮᱞᱮ ᱥᱟᱨᱦᱟᱣ ᱮᱢᱮ ᱠᱟᱱᱟ᱾ Biakin khawvel awm tirh atanga la awm ngai lo. ᱟᱨ ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱷᱟᱹᱨᱛᱤ ᱨᱮ ᱜᱤᱫᱟᱹᱨ ᱚᱲᱟᱜ ᱫᱚ ᱵᱟᱝ ᱛᱟᱦᱮᱱ ᱠᱟᱱ ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱷᱟᱹᱨᱛᱤ ᱮᱦᱚᱵ ᱠᱷᱚᱱ ᱜᱮ᱾ He lakra hmalam mawi leh tha tak mai min pek avangin lawm tur kan pe che. ᱢᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱱᱚᱣᱟ ᱞᱟᱠᱲᱟ ᱢᱟᱱᱰᱤ ᱨᱮ ᱱᱚᱜᱼᱚᱭ ᱫᱚ ᱢᱚᱡᱽ ᱩᱛᱟᱹᱨ ᱜᱤᱫᱽᱨᱟᱹ ᱚᱲᱟᱜ ᱟᱢ ᱵᱮᱱᱟᱣ ᱫᱟᱲᱮ ᱦᱚᱪᱚ ᱟᱠᱟᱫ ᱞᱮᱭᱟ ᱧᱩᱛᱩᱢ ᱛᱮᱞᱮ ᱨᱟᱹᱥᱠᱟᱹᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱛᱟᱦᱚᱞᱮ ᱥᱟᱨᱦᱟᱣ ᱢᱮᱭᱟ᱾ Chu mai ni lo a Lalpa. ᱟᱨ ᱤᱱᱟᱹ ᱢᱚᱛᱚ ᱫᱚ ᱵᱟᱝ ᱤᱥᱥᱚᱨ ᱵᱟᱵᱟ᱾ Lal Isua Kristan thu min pek. ᱟᱨ ᱡᱤᱥᱩ ᱢᱟᱹᱥᱤ ᱫᱚ ᱚᱠᱟ ᱠᱟᱛᱷᱟᱭ ᱮᱢ ᱠᱟᱣᱟᱫ ᱞᱮ᱾ Baptisma sacrament ropui tak mai a bul atanga nei thei min siam avangin lawm tur ᱟᱨ kan pe ᱚᱠᱟ che. ᱫᱚ ᱵᱟᱯᱛᱤᱥᱢᱟ ᱥᱟᱠᱨᱟᱢᱮᱱᱴ ᱠᱟᱛᱷᱟᱭ ᱮᱢ ᱫᱚᱦᱚ ᱠᱟᱜ ᱚᱱᱟ ᱦᱚᱸ ᱛᱮᱦᱮᱧ ᱮᱢ ᱧᱮᱞ ᱦᱚᱪᱚ ᱠᱮᱫ ᱞᱮ ᱧᱩᱛᱩᱢ ᱛᱮ ᱵᱟᱯᱛᱤᱥᱢᱟ ᱯᱨᱳᱜᱨᱟᱢ ᱨᱮ ᱚᱱᱟ ᱧᱩᱛᱩᱢ ᱛᱮᱦᱚᱸ ᱞᱮ ᱥᱟᱨᱦᱟᱣ ᱢᱮ ᱠᱟᱱᱟ᱾ He hun kan hmanah hian i thlarau thianghlim in min lawmpui la. ᱱᱚᱣᱟ ᱥᱚᱢᱚᱭ ᱚᱠᱛᱮ ᱨᱮ ᱟᱞᱮ ᱥᱟᱶ ᱢᱤᱞ ᱛᱮ ᱥᱚᱢᱚᱭ ᱛᱮ ᱜᱚᱲᱚ ᱟᱞᱮ ᱢᱮ᱾ He kohhran leh biakin pawh hi Lalpa thlamuanin min kaihruai la. ᱱᱚᱣᱟ ᱢᱟᱱᱮ ᱟᱨ ᱜᱤᱫᱽᱨᱟᱹ ᱚᱲᱟᱜ ᱨᱮᱱ ᱚᱱᱟ ᱢᱤᱢᱤᱫ ᱠᱚᱣᱟ ᱟᱢᱟᱜ ᱥᱚᱢᱚᱭ ᱛᱮ ᱥᱟᱵᱟᱨᱟᱣ ᱠᱟᱞᱮ ᱢᱮ᱾ He biak hi in hi lungngai mang ang thlaphang ten hahdamna a pawh nan hmang la. ᱟᱨ ᱱᱚᱣᱟ ᱜᱤᱫᱽᱨᱟᱹ ᱚᱲᱟᱜ ᱫᱚ ᱞᱟᱸᱜᱟᱣ ᱟᱠᱟᱱ ᱠᱚ Duk ghorah te ᱛᱟᱦᱮᱱ ᱠᱟᱱ ᱠᱚ ᱩᱱᱠᱩ ᱠᱚᱣᱟᱜ ᱡᱤᱨᱟᱹᱣ ᱫᱟᱱ ᱧᱟᱢ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱛᱮ ᱱᱚᱣᱟ ᱟᱢ ᱜᱮ ᱦᱩᱭ ᱦᱚᱪᱚᱭ ᱢᱮ᱾ Kohhran ten i hming an pakhat sawmawna an inziah thei nan. ᱟᱨ ᱢᱟᱹᱱᱢᱤ ᱨᱮᱱ ᱠᱚ ᱨᱟᱹᱥᱠᱟᱹ ᱥᱟᱞᱟᱜ ᱞᱮ ᱥᱮᱨᱮᱧ ᱥᱟᱨᱦᱟᱣ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱛᱮ I thlarau tengin kaihhruai leh ang che. ᱥᱚᱱᱚᱛ ᱡᱤᱞ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱫᱟᱲᱮ ᱛᱮ ᱟᱢ ᱟᱹᱭᱩᱨ ᱞᱮᱢᱮ᱾ Kan Lalpa Isua Krista hmingin kan dil a che. ᱡᱤᱥᱩ ᱢᱟᱹᱥᱤ ᱧᱩᱛᱩᱢ ᱛᱮᱞᱮ ᱠᱚᱭ ᱠᱮᱫᱟ᱾ ᱟᱢᱮᱱ᱾ Kan inkhawm hi hun bik leh pawimawh tak ni mah se hetiang anga tha hruaina hun hun leh hmun tha ka nei dawn pawhin ka hre lo va. ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱥᱚᱢᱚᱭ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱛᱟᱵᱚᱱ ᱱᱚᱝᱠᱟᱱᱟᱜ ᱥᱚᱢᱚᱭ ᱠᱷᱚᱱ ᱟᱨ ᱢᱚᱡᱽ ᱥᱚᱢᱚᱭ ᱫᱚ ᱯᱟᱥᱮᱡ ᱵᱟᱵᱚᱱ ᱧᱟᱢᱟ ᱵᱟᱰᱟᱭ ᱠᱟᱱᱟ ᱢᱮᱱᱛᱮ᱾ Thuhma han nei hram a tum a ni. ᱟᱨ ᱢᱤᱫᱴᱮᱡ ᱯᱟᱹᱦᱤᱞ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱞᱟᱹᱭ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱤᱧ ᱜᱚᱴᱟᱭᱮᱫ ᱠᱟᱱᱟ᱾ Jharkhand Mission Field tlawhin Sardar Christian Fellowship member 18 kum 2023 khan an lo kal a. ᱟᱨ ᱡᱷᱟᱲᱠᱷᱚᱸᱰ ᱢᱤᱥᱚᱱ ᱯᱷᱤᱞᱰ ᱦᱤᱨᱤ ᱦᱤᱯᱤᱨᱤ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱛᱮ ᱞᱟᱭᱯᱩᱨ ᱛᱟᱞᱟᱝ ᱠᱷᱚᱡ ᱫᱚ ᱯᱟᱹᱦᱤᱞ ᱫᱚ 18 ᱡᱚᱱᱟ ᱠᱚ ᱦᱮᱡ ᱞᱮᱱᱟ, 18 ᱡᱚᱱᱟ ᱞᱮ ᱦᱮᱡ ᱞᱮᱱᱟ᱾ Chutih laia Field Secretary Reverend Doctor C L Thanzara khan. ᱟᱨ ᱩᱱ ᱚᱠᱛᱮ ᱨᱮᱫᱚ ᱡᱷᱟᱲᱠᱷᱚᱸᱰ ᱢᱤᱥᱚᱱ ᱯᱷᱤᱞᱰ ᱨᱮ ᱯᱷᱤᱞᱰ ᱥᱮᱠᱨᱮᱴᱟᱨᱤ ᱫᱚ ᱰᱚᱠᱴᱚᱨ ᱥᱤ ᱞᱟᱞ ᱛᱷᱟᱱᱡᱟᱨᱟᱭ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱠᱟᱱᱟ᱾ October 2024 ah ZPM Sinpain Zaipawl nen Biakinn pathum hawng turin lo kal ula tiin a rawn sawi a. ᱚᱱᱟ ᱫᱚ ᱚᱠᱴᱳᱵᱚᱨ 2024 ᱨᱮ ᱥᱮᱨᱮᱧ ᱫᱚᱞ ᱠᱚ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱦᱤᱡᱩᱜ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱮ ᱱᱮᱣᱛᱟ ᱠᱮᱫ ᱞᱮᱭᱟ᱾ Laipui Tlang Kohhran Committee chuan kal tha a ni a. Laipui Tlang ᱢᱟᱱᱰᱤ ᱨᱮᱱ ᱠᱚᱫᱚ ᱟᱹᱰᱤ ᱢᱚᱡᱽ ᱠᱚ ᱟᱸᱡᱚᱢ ᱥᱮ ᱦᱮᱡ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜᱼᱟ ᱢᱮᱱᱛᱮ ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱣ ᱠᱮᱫᱟ᱾ A tul anga hma lo la zui turin Ramthar Committee kutah a dah a. ᱟᱨ ᱢᱤᱢᱤᱫ ᱡᱟᱹᱨᱩᱲᱟᱜ ᱠᱚᱫᱚ ᱚᱱᱟ ᱫᱚ ᱨᱟᱢᱛᱷᱟᱨ ᱛᱤ ᱨᱮᱭ ᱫᱚᱦᱚ ᱠᱮᱫᱟ᱾ Ramthar Committee Chairman ka nih avangin. ᱟᱨ ᱤᱧ ᱫᱚ ᱚᱱᱟ ᱨᱟᱢᱛᱷᱟᱨ ᱠᱚᱢᱤᱴᱤ ᱨᱮᱱ ᱪᱮᱭᱟᱨᱢᱮᱱ ᱠᱟᱱ ᱤᱭᱟᱹᱛᱮ᱾ Pu Zara nen pawh vawi hnih khat chu kan inbe ve hman a. ᱟᱨ ᱩᱱ ᱚᱠᱛᱮ ᱨᱮ ᱢᱟᱱᱚᱛᱟᱱ ᱯᱩ ᱡᱟᱨᱟ ᱥᱚᱸᱜᱮ ᱫᱚ ᱵᱟᱨ ᱫᱚᱢ ᱜᱟᱱ ᱤᱧ ᱜᱟᱞᱢᱟᱨᱟᱣ ᱠᱮᱫᱟ᱾ Mahse, dam loh tak avangin Reverend Lalruatfela leh Reverend Albert-a te nen kan inzawm chhunzawm ta zel a. ᱢᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱩᱱᱤ ᱨᱩᱣᱟᱹ ᱨᱮ ᱯᱟᱲᱟᱣ ᱮᱱᱛᱮ ᱱᱩᱭ ᱨᱮᱵᱷᱨᱮᱱᱰ ᱞᱟᱞᱨᱩᱣᱟᱛᱯᱷᱮᱞᱟ ᱟᱨ ᱨᱮᱵᱷᱨᱮᱱᱰ ᱟᱞᱵᱟᱨᱴ ᱥᱚᱸᱜᱮ ᱤᱧ ᱜᱟᱞᱢᱟᱨᱟᱣ ᱠᱮᱫᱟ᱾ Jharkhand Assembly Election avangin kan tum ang in kan lo kal thei ta lo va. ᱟᱨ ᱩᱱ ᱚᱠᱛᱮ ᱨᱮ ᱡᱷᱟᱨᱠᱷᱚᱸᱰ ᱢᱤᱥᱚᱱ ᱯᱷᱤᱞᱰ ᱨᱮ ᱵᱷᱳᱴ ᱥᱚᱢᱚᱭ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱠᱟᱱ ᱤᱭᱟᱹᱛᱮ ᱟᱞᱮᱭᱟᱜ ᱢᱚᱱᱮ ᱡᱚᱝ ᱞᱮᱠᱟ ᱫᱚ ᱵᱟᱝ ᱦᱩᱭ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱫᱟ᱾ Rawn kal hun pawh kan sawn zing khawp mai. ᱟᱨ ᱟᱞᱮᱭᱟᱜ ᱦᱤᱡᱩᱜ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱥᱚᱢᱚᱭ ᱫᱚ ᱟᱨᱦᱚᱸ ᱞᱮ ᱴᱷᱮᱞᱟᱣ ᱤᱫᱤ ᱠᱮᱫᱟ᱾ Kal rawn tum pawh hi a tirah chuan mi 23 kan ni a. ᱟᱨ ᱦᱤᱡᱩᱜ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱯᱟᱹᱦᱤᱞ ᱫᱚᱢ ᱫᱚ ᱯᱟᱹᱦᱤᱞ ᱫᱚᱢ ᱫᱚ ᱡᱟᱞᱮ ᱡᱚᱞᱟ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱜᱚᱴᱟ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱠᱟᱱᱟ ᱦᱤᱡᱩᱜ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ᱾ Chutiang ni mahsela Pathianin hmun tha min siam sak a. ᱢᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱞᱮᱠᱟ ᱜᱮ ᱥᱤᱥᱩᱨ ᱵᱟ ᱫᱚ ᱟᱹᱰᱤ ᱢᱚᱡᱽ ᱥᱚᱢᱚᱭᱮ ᱫᱟᱱ ᱟᱫ ᱞᱮᱭᱟ᱾ An lo kal meuh chuan mi 18 an lo kal thei ta ᱟᱨ hram a ni. ᱛᱮᱦᱤᱧ ᱞᱮ ᱦᱮᱡ ᱫᱟᱲᱮ ᱠᱚᱣᱟᱜ ᱫᱚ ᱡᱚᱛᱚ ᱛᱮ 18 ᱡᱚᱱᱟ ᱞᱮ ᱦᱮᱡ ᱟᱠᱟᱱᱟ᱾ Boruak nuam boruak nawm lai tak te a lo ni a. ᱟᱨ ᱛᱮᱦᱤᱧ ᱜᱟᱯᱟ ᱫᱚ ᱟᱹᱰᱤ ᱢᱚᱡᱽ ᱢᱚᱥᱚᱢ ᱦᱚᱸ ᱠᱟᱱᱟ ᱢᱚᱥᱚᱢ ᱞᱮᱠᱟ ᱛᱮᱦᱚᱸ᱾ Tifuh kan inti khawp mai. ᱟᱨ ᱟᱹᱰᱤ ᱢᱚᱡᱽ ᱢᱚᱥᱚᱢ ᱨᱮᱞᱮ ᱯᱟᱲᱟᱣ ᱟᱠᱟᱱᱟ᱾ Biak tha tak Field Secretary Reverend Vanlalthamana ᱟᱨ ᱟᱹᱰᱤ leh ᱢᱚᱡᱽ Reverend hneh takin ᱟᱨ an lo ᱟᱹᱰᱤ thleng ᱢᱚᱡᱽ a. ᱜᱟᱞᱢᱟᱨᱟᱣ ᱪᱟᱹᱞᱩ ᱡᱮᱢᱚᱱ ᱯᱷᱤᱞᱰ ᱥᱮᱠᱨᱮᱴᱟᱨᱤ ᱞᱮ ᱧᱟᱢ ᱟᱠᱟᱫᱮ ᱚᱠᱟ ᱫᱚ ᱱᱟᱣᱟᱱᱤᱡ ᱵᱟᱱᱞᱟᱞᱛᱷᱟᱢᱩᱣᱟᱱᱟ ᱥᱚᱸᱜᱮ ᱦᱚᱸ᱾ A tawi zawngin min lo a tawi zawngin min lo rawn sawmna zawng zawngah lawm thu kan sawi ni. ᱟᱨ ᱠᱷᱟᱴᱚ ᱫᱷᱟᱨᱟ ᱛᱮᱦᱚᱸ ᱠᱟᱹᱢᱤ ᱠᱟᱹᱢᱤ ᱟᱞᱮ ᱢᱟ ᱡᱚᱛᱚ ᱞᱮᱠᱟᱛᱮ ᱩᱱᱤ ᱞᱮ ᱥᱟᱨᱦᱟᱣ ᱮ ᱠᱟᱱᱟ ᱟᱞᱮ ᱠᱚ ᱥᱮᱫ ᱠᱷᱚᱱ ᱦᱚᱸ᱾ Hetianga zin zin ho ngai lo te kan ni a. ᱟᱨ ᱱᱚᱜᱼᱚᱭ ᱱᱚᱝᱠᱟ ᱟᱞᱮ ᱫᱚ ᱛᱤᱥ ᱦᱚᱸ ᱟᱹᱰᱤ ᱠᱚᱢ ᱜᱮ ᱚᱱᱟ ᱵᱟᱨᱦᱮ ᱥᱮᱫ ᱞᱮ ᱯᱮᱲᱟ ᱵᱟᱲᱟ ᱫᱟᱬᱟ ᱵᱟᱲᱟᱭ ᱪᱟᱞᱟᱜ ᱪᱟᱞᱟᱜᱼᱟ᱾ Engemaw thil tih fel loh lai te pawh kan nei nualin ka ring. ᱟᱨ ᱦᱩᱭ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜᱼᱟ ᱯᱟᱥᱮᱡ ᱟᱞᱮ ᱠᱚ ᱪᱮᱛᱟᱱ ᱩᱯᱚᱨ ᱛᱮᱦᱚᱸ ᱥᱮ ᱟᱞᱮ ᱠᱚ ᱥᱮᱫ ᱠᱷᱚᱱ ᱦᱚᱸ ᱟᱭᱢᱟ ᱞᱮᱠᱟᱱᱟᱜ ᱚᱱᱠᱟᱱᱟᱜ ᱵᱷᱩᱞ ᱜᱟᱹᱞᱛᱤ ᱠᱚ ᱦᱩᱭ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜᱼᱟ ᱢᱮᱱᱛᱮ᱾ ᱟᱨ ᱚᱱᱟ ᱠᱚ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱛᱮ ᱟᱞᱮ ᱥᱮᱫ ᱠᱷᱚᱱ ᱨᱤᱠᱟᱹ ᱞᱮ ᱠᱷᱚᱡᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱨ ᱟᱞᱮᱭᱟᱜ ᱟᱞᱮᱭᱟᱜ ᱢᱚᱱᱮ ᱞᱮᱠᱟ ᱫᱚ ᱜᱟᱯᱟᱣᱟᱜ ᱫᱚ ᱱᱚᱰᱮ ᱠᱷᱚᱱ ᱩᱰᱩᱠ ᱪᱟᱞᱟᱜᱼᱟ ᱨᱟᱢᱯᱩᱨ ᱦᱟᱴ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱛᱮ᱾ Relin Silchar ah kalin ni 22 25 chhung lamah thlen a, a theih chuan Aizawl bus ah pan nghal kan tum a ni. ᱟᱨ ᱨᱮᱞ ᱜᱟᱹᱰᱤ ᱛᱮ ᱟᱞᱮ ᱫᱚ ᱞᱮ ᱫᱮᱡ ᱪᱟᱞᱟᱜᱼᱟ, ᱨᱮᱞ ᱛᱮ ᱩᱥᱟᱹᱨ ᱠᱷᱚᱱ ᱫᱚ ᱵᱟᱥ ᱜᱟᱹᱰᱤ ᱛᱮᱞᱮ ᱪᱟᱞᱟᱜᱼᱟ᱾ Kan kohhranah kan in kan in record pek lah kan hak leh tawh khawp mai. ᱟᱞᱮᱭᱟᱜ ᱱᱚᱣᱟ ᱯᱮᱲᱟ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱨᱤᱯᱳᱨᱴ ᱠᱚᱭᱚᱜ ᱦᱚᱨ ᱨᱮ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱫᱚ ᱟᱞᱮᱭᱟᱜ ᱢᱟᱱᱰᱤ ᱨᱮ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱟᱠᱟᱫᱟ᱾ Kan rilru leh thinlungah in awm reng tawh dawn a. ᱟᱞᱮᱭᱟᱜ ᱢᱚᱱᱮ ᱚᱱᱛᱚᱨ ᱫᱚ ᱟᱯᱮ ᱠᱚ ᱡᱟᱱᱟᱢ ᱜᱮᱞᱮ ᱫᱤᱥᱟᱹ ᱯᱮᱭᱟ᱾ Tawngtaina te kan in pe tawn thin dawn nia. ᱟᱨ ᱡᱟᱣᱜᱮ ᱠᱚᱨᱡᱚᱢ ᱠᱚᱨᱮ ᱞᱮ ᱫᱤᱥᱟᱹ ᱯᱮᱭᱟ᱾ Tin, kan missionary te Aizawl min lo haw changin. ᱟᱨ ᱢᱤᱥᱚᱱᱟᱨᱤ ᱠᱚᱦᱚᱸ ᱟᱭᱡᱚᱞ ᱨᱮ ᱠᱩᱞ ᱪᱟᱞᱟᱣ ᱢᱟᱱ ᱨᱮ᱾ Min rawn tlawh a. Ar un ukter ale ko hiri lia. Kan biak inah te nei upa ru tam tak a rawn inkhawm thin turin kan Ar biak te. Ale girja orak te ho jahan tin jahan tin kore girja lagi ing zon nehoy ko kana. He biak in sakna atana sum tumtu. Ar nuwa girja orak benawi ka poisa em kan. I than chang i engineer engineer ka biakna nupui Laipui tang hi. Uni do manotia pi thang sang i engineer ren orak hor kanai. Kum upa lam a lo ni tawh a. Uni do boys nia umar dar te hui na. Wheelchair lo phei chuan a che sawn thei. Uni do thela kursi bangkha bai taram dare a. An chhungkaw zarah he biakin hi sak a lo ni ta hi a lawmawm em em a. A unku gharanj ren ko nuwa ghar girja orak ko binaw dare ka ia te unku ko hon tar aima aima sarhaw ema ko kana. Chuan a ni thu kan haw hunah kan hrilh ang a. Ar mujbur chala kate ale do nuwa ko khabor le lei akwa. A ni pawh a lawm ve ngawt in kan ring. Ar unku hon nuwa katha ko nyam kar bi ar ko raska. Vawi lak lakra biakin kan hawtnaah hian. Tihi lakra mandir jit kan awkte re. Kan Lalpa Isua Krista a lo ropui ber rawh se tih hi. Abulen Prabhu Jisu Masih da sorok tutur amah men tei lai reng a. An sawi duh a ni. Nuwa ging men ria to. Le vawilah hian kan kohhran mite leh biakin leh kan kohhran mite leh biakin tih kan ngaihtuah ho dawn a. A nuai tihin do abu mandir ren ku a nuwa girja orak ku lagi joto ko nuwa bun hudis bichir a. Hei hi thil pawimawh tak niin ka hria a. Nuwa do adi mawi adi sorosa katha kana mente. Then hran thei pawh niin ka hre lo. Nuwa do pase pawih ho apan pin pase babun bujhe dare enjoy kana. Kohhran chu tawi zawngin. Mandir lukpui ka khato lekate. Pathianin a duh zawk a awm tura a koh chhuah. A nuwa do Iswar tahan dare lagi khato khato dare Chutah rawngbawl te chu kan ni a. Ar ona ku lagi chabu do kana bom. A hmasa berin. Marang do. Hetiang hian han then ila. An nungka pawh heti lekhai. Kohhran chu Lal Isua din a ni. Mandir do Jisu Masih a tingo ka mente. Kan Lal Isua'n. Apuren Prabhu Jisu Masih do. He lungpui chungah hian ka kohhran ho ka rem chho vang a. Nunga diri tan rei hian Khalid tingo ya. Mithi mithi khawpui kawngkhar te chuan chu chu an ngam lo vang a. Nunga jahan tinga Mushkil hai par wana do bai letek dariya a. Vanram chabi te ka pian che a. Sirma hian ka ding ding ma pia. Lei chungah eng pawh i fel a piang vanah fel a ni a. Una te dharti re ti pe chasa ona do sirma re pe radaya. Lei chungah eng pawh i phuar a piang vanah phuar a ni a. Dharti re ti pe muraya ma do sirma re pe radaya. Chutiang a nih chuan Kohhran chu. Unka lekha pe mandir re ko do. Lal Isua din a ni a. Ona do Jisu Masih tingo kata mente. Lal Isua chu lei leh van lal ber fapa a ni a. Jisu Masih do la dharti ren ar sirma ren sorok tari kena. Khawvela sakhaw hrang hrang leh pawl hrang hrang aia ropui leh chung chuang a ni. Nua dharti re aima rokoma dharom mena a aima rokoma aima rokoma par sorok tari kena ni do. Tuna India rama mi ro a hausa kan ngaih. Ni bun nyel lekha Bharat disom re joto khoi kisan hor. Andani te, Mukesh Ambani te leh Birla te thil din ai pawhin a ropui zawk a ni. Ni bun nyel lekha Bharat disom re joto khoi kisan hor Ambani, Adani ar Birla ko unku ko hon ni do joto khona soros dia mente. Ko chu kohhrana ko member a kan lo tel ve chu. Unka na mandir abo bon selek dariyak kan te. Kan van nei hle mai. Ona te abo do bhagwan ko kana bon. A dintu Lal Isua a nih avangin a ropui a ni. A teimu dana dari Iswar baba Jisu Masih kan te. Chu mai a ni lo. Ona moto do bang. Mitthi pawh kan kawngkhar pawhin a ngam loh kawngkhar a awm kan ni. Ar abu do guju ko seter bon pai lage dar bon ungka na ture seter ko kana bon abu do. Lal Isua'n thihna leh a tho leh angin. Jisu Masih do gaj guru jisu lekate. Nangni pawh in tih hunah Lal Isua Krista lo kal hunah in tho leh dawn a ni. Na ape ho Jisu Masih hijuk tere goj ko khan pe jiwit biro mente mai meta men kana. Chumi bakah chuan van ram chabi te min a pe leh nghal a. Ar ina moto do abu do sirma re je bhi ko yam ko abuna. Chu van ram chabi chanchin tha chu. Ar ona sirma re je bhi ko bhagi sumbad do. Kan missionary te an rawn hrilh cheu a. Ar ona do abore missionary ko lei bun kana. Chumi avang chuan chanchin tha avang chuan Isua Krista ringtu in rawn ni ta a. Ona te ona ko bhagi sumbad tu lei abun kete abu do Jisu Masih re missionary ko ko huina. Khawvela mi van nei deuh te zingah in tel a. Thil thil dang tawi te kan sawi lawk ang a. Mizoram chu tumah chuan missionary ten min rawn zawn tir chuan hnam bal ber an tih te zingah in tel a. Amaherawhchu tunah chuan. Faina lamah pawh India ramah lang thamin kan awm tawh a ni. Mengkhan nih punya leka Bharat disom re jotto khoi safha safi ar safha safi disom do ale Mizoram disom ge mena aru nyel gea. Kan in bulah 1805 ah tunah hian Laipui tlang an pem ve tan a. Ale orak sur rege nitok menai ona do oka do unesho anthanbe re iny do ondeny uchar lena onde tahen lagid te. Chita kan awm lai chuan kan in bulah kan in bulah PWD labour club barak a awm a. Ar onde iny tahen kan chalaw un okte re ale orak sur rege PWD labour barak rege tahen kan tehena. Santal hi mi 400 vel labour barak ah an awm thin a. Ar un do Santal hor onde do 400 una 400 jona gan labour ko tahen kan tehena. Tunah erawh chuan 10 chuang ngawt chauh an awm tawh a. Ar nitok do bon nyel lekhan mothe pase 10 ti gan ko sarei kana. Ni tin maiin kan in pal tlangin mi 400 vel an vil an vir deuh sup sup thin a ni. Ar unku do dinam hila ale do 400 hor unku dole duty ko thena. Labour pangrak panga ah chuan. Ar 5 ti labour re. Kristian Barak kha faina nen a inhmeh a ni tih kan sawi chuan thlang turin a hre ngai lo te ka cho thin a. Ar ale do unku 5 hor kate le bathar kate na unku do Kristian bakhra te Isai bakhra te le safha safi ko bakhra te le unku le bathar kha lei ke ko kan tehna. An lo kalna chu he Dumka district vek hi ni a. Ar onde ko tahen kan do unku do joto ke Dumka district ren ko tahen kana. An khawsakna leh an hlawh pawh a inang vek a. Ar akowa tahen tapahen ria ar akowa din majuri kha joto ke mid rokom ge tahen kan tapahena. Mahse Kristian an nih avang khan. Menkhan unku do Isai hor kan iate. An an mahni leh an in leh an khawsakna an khum leh an eirawngbawlna pawh a fai bik a ni. Menkhan oka unkuwa jom nyu se unkuwa tahen tapahen do Isai te ko tahen to unku do safha safi ko huina. Chutiang chu a ni vangin Kristian in lo nih chuan. Awmka ki ni din sawi ang hawi lem kha. In ni din khawsakna ah pawh Pathianin a hausakna pe ang cheu a. Ona te dinam hila ria ama erura ko am dai suru wa dan bora dan te pere mia. Kristian lo te aiin in changkang thawi ang tih hi a ring tlat a ni. Oka an misosi ku mena ku unku ko dam soros gi ang dom soros tu am unku ko san do. A pahnihna tan chuan. A dosara re dom. Kohhran mite intat intih chawk tawhna hmun chu biakin a ni tih hi a ni a. Mahni ram ku sele dawh lagi pawh girgir ulak kan gia abo lo. Pu thung vel kan hmuh tak ang khan. Mahni nia run nel ke leka. Israel te chu Babylon salah an tang a. Israel te ku do Babylon disom re unku do gulam ko tahen kana. Rethei takin an awm a. Ar unku do adi rengei nachar ko bitewe kan tahena. Jerusalem an ngai em em a. Ar unku do Jerusalem ku disai kan tahena. An tap thin tih kan hmu. Ar unka te unku do ku uiher bhabna te unku meda hajorok kan tako tahena. Babulon miten hmasa turin an ngen a. Ar Babulon khaw unku do unku thei khaw chhutkara nyam legi unku do ku nehor ena. Mahse an thlem zo lo. Menkhan unku sunge bako dare kan thena. Tuna Bible kan chhiar ah khan. Nito Bible bon padhaw ke lekate. Aw Jerusalem ka thei thei che chuan ka kut ding lam hian an thil thiam che thei thei che ang che. Bible padhaw ke o Jerusalem hiring lekai do inya jojom ti hoi hiring ima mente men meta bon kana. Chumi awmzia chu a kut ding lamin a thil thiam a theihnghilh chuan a kut ding lam a ei leh bar dawn a ni. Engmah ti thei dawn lo a sawi nan. Ona men ria motlob do kana Jerusalem hiri lekhai do inya jojom ti ria okai kami ekam na kami ko hiri nya men kate unna unku do disa tahe kana. Ka hriat lo che ka hriat reng lo che chuan ka lei hi ka dangah bet tlat rawh se. Ar ing bain disa lem khai inya alam do ot rege do thau ko ti ma men kana. Chumi awmzia chu An Jerusalem an hriat reng loh chuan an lei an dangah ve dawn chuan an tawng thei lo dawn tih a. Unua motlob do kana Jerusalem bako disa lekha do akowa alang ho obol ko takowa bako ror dare amen kate unua unku patiau tahe kan takowa. Engvang nge Jerusalem kha an lo ngaihna em em? Aro do hudis ka ti ia te unku Jerusalem do unku disa kan thana te ku uihera kan thana. An Pathian biakin temple awmna a nih vang a ni. Unku do akure isore tahen kana akure isore orak kana men kate ona ite unku disa thena. An Pathian chuan a hruai thin a. Akure isore do te ije ko thena. A thu an awiin mal a sawm thin a. Ar unku do hukum latar ko tahen kan thena unka te vordan ko nyam pere kan thena. A thu an awi lo chuan a hrem thin a ni. Ar jahan hukum bebata ko tahen kan thena unku do sojai ko padhaw kan thena. Thuthlung thar Johan a kan chhiar tak ah khan. Unka ke nawa niyam Johan bhage samad bun nyel ke un padhaw ko ona do. Lal Isuan Samari hmeichhia hnenah. Jisu Masih do Samari majhi te rore kana. He tlangah kher lo pawh. Nuwa buru motor do bang. Jerusalem ah kher lo pawh. Nuwa ke Jerusalem motor ho bang. Pa chibai in tu hun he dawn ta a ni. Ona do Iso do ba hal ki somoi do seter ba. Khawvel hmun hrang hrangah Pathian biakna hmun a lo awm. Ar ona do gota dharti re alag alag thai re Iso la sewa ora do seter ba se bina amen te. Chutiang chuan. Ar unka lekhan do. Khawvel awm tir atanga la awm ngai reng reng lohna. Ar unka do ito ko bang tahen kan the unka na okte rehon. Lakra hmunah pawh a lo awm ta a ni. Ar ᱚᱱᱠᱟ ᱛᱮ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱞᱟᱠᱲᱟ ᱢᱟᱱᱰᱤ ᱨᱮᱦᱚᱸ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱫᱚ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ᱾ Biakin tha tak leh mawi tak mai in mi phal te zarah in nei ta hi a lawm tak zet cheu a ni. ᱱᱚᱜᱼᱚᱭ ᱟᱹᱰᱤ ᱢᱚᱡᱽ ᱜᱤᱨᱡᱟᱹ ᱚᱲᱟᱜ ᱟᱨ ᱮᱢ ᱫᱟᱲᱮ ᱠᱚᱣᱟ ᱵᱚᱱ ᱠᱚ ᱚᱱᱟ ᱤᱭᱟᱹᱛᱮ ᱩᱱᱠᱩ ᱪᱮᱛᱟᱱ ᱨᱮᱦᱚᱸ ᱟᱭᱢᱟ ᱟᱭᱢᱟ ᱥᱟᱨᱦᱟᱣ ᱮᱢᱟ ᱠᱟᱱᱟ᱾ Pathian hnenah biakin tha tak in nei avangin lawmthu i sawi ang u. ᱤᱥᱥᱚᱨ ᱵᱟᱵᱟ ᱴᱷᱮᱱ ᱱᱚᱣᱟ ᱜᱤᱨᱡᱟᱹ ᱚᱲᱟᱜ ᱟᱹᱰᱤ ᱢᱚᱡᱽ ᱵᱚᱱ ᱧᱟᱢ ᱟᱠᱟᱫ ᱤᱭᱟᱹᱛᱮ ᱩᱱᱤ ᱵᱚᱱ ᱥᱟᱨᱦᱟᱣᱮᱭᱟ᱾ He biakin biakin hi Pathian pawl nan. ᱟᱨ ᱱᱚᱣᱟ ᱜᱤᱨᱡᱟᱹ ᱚᱲᱟᱜ ᱫᱚ ᱤᱥᱥᱚᱨ ᱥᱟᱨᱦᱟᱣ ᱜᱤᱨᱡᱟᱹ ᱚᱲᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱢᱮᱱᱛᱮ᱾ Fak leh chawimawi nan. ᱤᱥᱥᱚᱨ ᱥᱟᱨᱦᱟᱣ ᱥᱮᱨᱮᱧ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱛᱮ᱾ Intih chak tawn nan. ᱟᱨ ᱱᱚᱰᱮ ᱫᱚ ᱦᱮᱞᱢᱮᱞ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱛᱮ᱾ Kimna tan. ᱟᱨ ᱱᱚᱰᱮ ᱫᱚ ᱨᱟᱹᱥᱠᱟᱹ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱛᱮ᱾ I hmang thin ang u. ᱟᱨ ᱱᱚᱰᱮ ᱫᱚ ᱢᱟᱱᱟᱣ ᱢᱟᱱᱟᱣᱟ ᱢᱟᱱᱟᱣ ᱵᱟᱛᱟᱣᱟ᱾ A pathumna tan chuan. ᱟᱨ ᱛᱮᱥᱟᱨᱟᱜ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱛᱮᱫᱚ᱾ Biakin pawimawhna an ᱟᱨ sawi ta hnung a. ᱜᱤᱨᱡᱟᱹ ᱚᱲᱟᱜ ᱥᱚᱨᱚᱥ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱡᱟᱹᱨᱩᱲ ᱛᱮᱫ ᱫᱚ᱾ Biakin chu Pathian chenna hmun a ni a. ᱜᱤᱨᱡᱟᱹ ᱚᱲᱟᱜ ᱫᱚ ᱤᱥᱥᱚᱨ ᱛᱟᱦᱮᱱ ᱴᱷᱟᱹᱭ ᱠᱟᱱᱟ᱾ Amah ringtuten an faka an chawi an chawimawi a, an awmna hmun a ni. ᱟᱨ ᱨᱮᱱ ᱵᱤᱥᱣᱟᱥᱤ ᱠᱚ ᱩᱱᱤ ᱥᱚᱸᱜᱮ ᱦᱮᱞᱢᱮᱞᱚᱜ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱱᱚᱣᱟ ᱚᱲᱟᱜ ᱫᱚᱠᱚ ᱢᱟᱱᱟᱣ ᱵᱟᱛᱟᱣᱮᱫ ᱠᱟᱱᱟ᱾ Hlauhawm laka an hlim theih nan biakinah an tan dawt thei. ᱟᱨ ᱵᱚᱛᱚᱨ ᱚᱠᱛᱮ ᱨᱮ ᱵᱚᱛᱚᱨ ᱯᱟᱲᱟᱣ ᱠᱚᱨᱮ ᱩᱱᱠᱩ ᱫᱚ ᱜᱤᱨᱡᱟᱹ ᱚᱲᱟᱜ ᱠᱚ ᱧᱤᱨ ᱦᱤᱡᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ Tun chanchin thar te an ngaihtuah thlak chuan. ᱵᱷᱟᱜᱮ ᱥᱚᱢᱵᱟᱫ ᱵᱚᱱ ᱟᱸᱡᱚᱢ ᱞᱮᱠᱷᱟᱡ᱾ Hnam leh hnam intih buaina te. ᱟᱨ ᱡᱟᱹᱛ ᱟᱨ ᱡᱟᱹᱛ ᱛᱟᱞᱟ ᱨᱮ ᱢᱩᱥᱠᱤᱞ ᱟᱡ ᱯᱟᱲᱟᱜ ᱠᱟᱱ ᱨᱮ᱾ Chhiatna rapthlak a lo tir hi te lo thlen hunin. ᱟᱨ ᱟᱭᱢᱟ ᱨᱚᱠᱚᱢ ᱚᱱᱠᱟᱱᱟᱜ ᱢᱩᱥᱠᱤᱞ ᱦᱮᱡ ᱯᱟᱲᱟᱣ ᱚᱠᱛᱮ ᱨᱮ᱾ Tin Kristi duhdahna te lo thlen hunin. ᱥᱮ ᱵᱤᱥᱣᱟᱥᱤ ᱠᱚ ᱥᱟᱢᱴᱟᱣ ᱚᱠᱛᱮ ᱨᱮ᱾ Biakinah an tlan dun thin. ᱟᱨ ᱩᱱᱠᱩ ᱫᱚ ᱜᱤᱨᱡᱟᱹ ᱚᱲᱟᱜ ᱠᱚ ᱵᱟᱧᱪᱟᱣ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱠᱚ ᱪᱟᱞᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ Lakra kan kohhran ho te pawh hi. ᱞᱟᱠᱲᱟ ᱢᱟᱹᱱᱰᱤ ᱨᱮᱱ ᱢᱤᱢᱤᱫ ᱵᱤᱥᱣᱟᱥᱤ ᱠᱚᱦᱚᱸ᱾ He biakin hi thlarau lam chaw in lo thin tur a ni a, a dawng tur chuan in inkhawm thin a ngai. ᱟᱨ ᱱᱚᱣᱟ ᱜᱤᱨᱡᱟᱹ ᱚᱲᱟᱜ ᱫᱚ ᱟᱯᱮ ᱟᱛᱢᱟ ᱥᱮ ᱡᱚᱢ ᱧᱩ ᱯᱮ ᱧᱟᱢ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱛᱮ ᱱᱚᱣᱟ ᱜᱤᱨᱡᱟᱹ ᱚᱲᱟᱜ ᱫᱚ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱜᱮ ᱜᱤᱨᱡᱟᱹ ᱛᱟᱵᱚᱱ ᱯᱮ ᱢᱮᱱ᱾ Inkhawm ngai lo Kristian tha tak a nih theih loh tih i hre reng ang u. ᱟᱨ ᱵᱟᱠᱚ ᱜᱤᱨᱡᱟᱹᱜ ᱠᱟᱱ ᱩᱱᱠᱩ ᱢᱚᱡᱽ ᱵᱤᱥᱣᱟᱥᱤ ᱠᱚ ᱦᱩᱭ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱛᱮ ᱩᱱᱠᱩ ᱦᱚᱸ ᱵᱟᱵᱚᱱ ᱫᱤᱥᱟᱹ ᱠᱚᱣᱟ᱾ Biakin in nei theih nana a sawi Evangelist leh Pastor te thahnem ngaihna in nei thei lo vang u. ᱟᱨ ᱚᱱᱟᱛᱮ ᱵᱷᱟᱜᱮ ᱜᱤᱨᱡᱟᱹ ᱚᱲᱟᱜ ᱯᱮ ᱧᱟᱢ ᱟᱠᱟᱫ ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱚ ᱢᱟᱦᱟᱥᱚᱭ ᱢᱤᱥᱚᱱᱟᱨᱤ ᱯᱟᱥᱴᱚᱨ ᱠᱚ ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱚ ᱛᱤᱥ ᱦᱚᱸ ᱵᱟᱯᱮ ᱦᱤᱲᱤᱧ ᱠᱚᱣᱟ᱾ Anni chu kum hnih khat lek he hmunah hian an awm dawn a. ᱟᱨ ᱱᱩᱠᱩ ᱫᱚ ᱱᱚᱣᱟ ᱴᱷᱟᱹᱭ ᱨᱮ ᱢᱤᱫ ᱵᱚᱪᱷᱚᱨ ᱵᱟᱨ ᱵᱚᱪᱷᱚᱨ ᱠᱚ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟ᱾ Lakra Kohhran tan liau liau a ni tih i hre reng ang u. ᱟᱨ ᱚᱱᱟᱛᱮ ᱞᱟᱠᱲᱟ ᱢᱟᱱᱫᱤᱨ ᱨᱮᱱ ᱠᱚ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱫᱚ ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱚ ᱡᱟᱣ ᱜᱮᱵᱚᱱ ᱫᱤᱥᱟᱹᱭᱟ᱾ An India ram ropui takah hian. ᱟᱵᱚ ᱵᱷᱟᱨᱚᱛ ᱫᱤᱥᱚᱢ ᱨᱮᱱ ᱡᱚᱛᱚ ᱠᱷᱚᱱ ᱥᱚᱨᱚᱥ ᱩᱛᱟᱹᱨᱤᱡ ᱫᱚ᱾ Biakin leh biakin lian leh ropui tak tak leh lian tak tak luahtu hmuhah awm lo awm lo a awm ta nual mai. ᱟᱵᱚ ᱵᱷᱟᱨᱚᱛ ᱫᱤᱥᱚᱢ ᱨᱮᱱ ᱟᱹᱰᱤ ᱩᱛᱟᱹᱨ ᱦᱚᱲ ᱫᱚ ᱱᱚᱣᱟ ᱢᱚᱡᱽ ᱢᱚᱡᱽ ᱜᱤᱨᱡᱟᱹ ᱚᱲᱟᱜ ᱨᱮ ᱜᱤᱨᱡᱟᱹ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱦᱚᱸ ᱚᱱᱠᱟᱱᱟᱜ ᱥᱚᱢᱚᱭ ᱵᱟᱠᱚ ᱧᱟᱢ ᱠᱟᱛᱮ ᱵᱟᱹᱱᱩᱜ ᱛᱟᱠᱚᱣᱟ ᱢᱮᱱᱛᱮ᱾ Sap ramah phei chuan biakin thenkhat luahtu awm thenkhat leh ka a tana lo la leh leh ta te pawh ᱢᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱢᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱦᱚᱨᱮ ᱫᱤᱥᱚᱢ ᱨᱮ ᱵᱷᱟᱨᱚᱛ ᱫᱤᱥᱚᱢ ᱨᱮᱫᱚ ᱢᱚᱡᱽ ᱢᱚᱡᱽ ᱜᱤᱨᱡᱟᱹ ᱚᱲᱟᱜ ᱨᱮᱦᱚᱸ ᱚᱱᱠᱟᱱᱟᱜ ᱜᱤᱨᱡᱟᱹ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱠᱚ ᱧᱟᱢᱮᱫ ᱠᱟᱱᱟ ᱥᱮ ᱮᱴᱟᱜ ᱠᱚᱦᱚᱸ ᱠᱚ ᱜᱤᱨᱡᱟᱹ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱠᱚ ᱮᱢᱟᱣᱟᱠᱚ ᱠᱟᱱᱟ᱾ Hetiang thil han hriat a han hmuh chang hian. ᱱᱚᱝᱠᱟᱱᱟᱜ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱵᱚᱱ ᱟᱸᱡᱚᱢᱮᱫ ᱠᱟᱱ ᱟᱵᱚ ᱧᱮᱞ ᱧᱟᱢᱮᱫ ᱠᱟᱱᱛᱮ ᱟᱨ ᱱᱚᱣᱟ ᱠᱚ ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱣ ᱠᱟᱱ ᱱᱚᱣᱟ ᱠᱚ ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱣ ᱠᱟᱱ ᱠᱷᱟᱱ ᱟᱵᱚ ᱢᱚᱱᱮ ᱚᱱᱛᱚᱨ ᱫᱚ ᱠᱷᱚᱸᱰᱚᱜ ᱛᱟᱵᱚᱱᱟ, ᱡᱤᱣᱤᱫᱚᱜ ᱛᱟᱵᱚᱱᱟ᱾ Kei ngei pawhin Madhya Pradesh ah te. ᱟᱨ ᱤᱧ ᱦᱚᱸ ᱢᱚᱫᱽᱫᱷᱚ ᱯᱨᱚᱫᱮᱥ ᱨᱮ᱾ State dangah te pawh. ᱟᱨ ᱮᱴᱟᱜ ᱥᱴᱮᱴ ᱠᱚᱨᱮ ᱦᱚᱸ᱾ Biakin tha tak tak te. ᱟᱨ ᱟᱹᱰᱤ ᱢᱚᱡᱽ ᱢᱚᱡᱽ ᱜᱤᱨᱡᱟᱹ ᱚᱲᱟᱜ ᱠᱚ᱾ Luahtu awm lohna avanga khar tak te ka hmu ve a. ᱟᱨ ᱤᱧ ᱚᱸᱰᱮᱧ ᱧᱮᱞ ᱠᱮᱫᱟ ᱟᱹᱰᱤ ᱢᱚᱡᱽ ᱢᱚᱡᱽ ᱜᱤᱨᱡᱟᱹ ᱚᱲᱟᱜ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ, ᱢᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱚᱱᱟ ᱜᱤᱨᱡᱟᱹ ᱚᱲᱟᱜ ᱨᱮ ᱜᱤᱨᱡᱟᱹ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱛᱮ ᱵᱟᱹᱱᱩᱜ ᱠᱚᱛᱮ ᱚᱱᱟ ᱜᱤᱨᱡᱟᱹ ᱚᱲᱟᱜ ᱠᱚ ᱥᱤᱧ ᱵᱚᱱ ᱠᱮᱫᱟ᱾ Tiang te an hmuh chuan rilru an ti. ᱟᱨ ᱚᱱᱠᱟᱱᱟᱜ ᱤᱧ ᱧᱮᱞᱮᱫ ᱠᱷᱟᱡ ᱤᱧᱟᱹᱜ ᱢᱚᱱᱮ ᱨᱮ ᱟᱹᱰᱤ ᱟᱸᱴ ᱡᱤᱣᱤᱞᱚᱜ ᱠᱟᱱ ᱛᱤᱧᱟᱹ᱾ He Lakra biakin pawh hi. ᱱᱚᱣᱟ ᱢᱟᱱ ᱞᱟᱠᱲᱟ ᱢᱟᱱᱫᱤᱨ ᱦᱚᱸ᱾ Thangthar leh zel te changa luah lung a nih theih nan ᱟᱨ ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱚ te hian mawh in phur a ni. ᱱᱚᱣᱟ ᱦᱟᱨᱟ ᱵᱩᱨᱩ ᱫᱟᱲᱮ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱫᱚ ᱟᱵᱚ ᱢᱤᱢᱤᱫ ᱢᱟᱱᱫᱤᱨ ᱨᱮᱱ ᱠᱚᱣᱟᱜ ᱡᱤᱢᱢᱮᱫᱟᱨᱤ ᱠᱟᱱ ᱛᱟᱵᱚᱱᱟ᱾ Chutih laiin vawiina vawiin hian in vel dan a in lo en tur reng a. ᱟᱨ ᱚᱱᱟ ᱤᱭᱟᱹᱛᱮ ᱛᱮᱦᱮᱧ ᱚᱱᱟ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱛᱮ ᱱᱚᱜᱼᱚᱭ ᱛᱮᱦᱮᱧ ᱵᱚᱱ ᱦᱮᱡ ᱟᱠᱟᱱ ᱟᱯᱮ ᱠᱚᱣᱟᱜ ᱛᱟᱦᱮᱱ ᱛᱟᱯᱟᱭ ᱤᱧ ᱧᱮᱞ ᱠᱮᱫᱟ ᱢᱮᱱᱛᱮ᱾ In tihsak tak hle in ka hria a. ᱟᱨ ᱟᱯᱮ ᱫᱚ ᱟᱹᱰᱤ ᱢᱚᱱᱮ ᱞᱟᱜᱟᱣ ᱠᱟᱛᱮ ᱯᱮ ᱪᱮᱠᱟᱭᱮᱫ ᱠᱟᱱᱟ ᱢᱮᱱᱛᱮ ᱤᱧ ᱵᱟᱰᱟᱭᱮᱫ ᱠᱟᱱᱟ᱾ In mawhphurhna pawh hi in hlen ngeiin ka ring tlat a ni. ᱟᱯᱮᱭᱟᱜ ᱡᱤᱢᱢᱮᱫᱟᱨᱤ ᱦᱚᱸ ᱟᱯᱮ ᱫᱚ ᱟᱹᱰᱤ ᱥᱚᱨᱚᱥ ᱛᱟᱯᱮ ᱱᱚᱣᱟᱧ ᱵᱟᱰᱟᱭᱮᱫ ᱠᱟᱱᱟ ᱢᱮᱱᱛᱮ᱾ A tawp berah chuan. ᱟᱨ ᱢᱩᱪᱟᱹᱫ ᱚᱠᱛᱮ ᱨᱮᱫᱚ᱾ Biakin mawi leh tha tak in nei hi kan lawmpui tak meuh cheu a. ᱱᱚᱣᱟ ᱜᱤᱨᱡᱟᱹ ᱚᱲᱟᱜ ᱟᱹᱰᱤ ᱢᱚᱡᱽ ᱵᱚᱱ ᱧᱟᱢ ᱟᱠᱟᱫ ᱤᱭᱟᱹᱛᱮ ᱦᱚᱸ ᱤᱧ ᱟᱯᱮ ᱥᱟᱨᱦᱟᱣ ᱜᱚᱲᱚ ᱯᱮ ᱠᱟᱱᱟ᱾ A hawnna tel tura Mizoram atangin kan lo kal bang a hawnna tel turin Mizoram atangin kan lo kal bang bang a ni. ᱟᱨ ᱱᱚᱣᱟ ᱡᱷᱤᱡ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱛᱮ ᱟᱞᱮ ᱫᱚ ᱢᱤᱡᱳᱨᱟᱢ ᱠᱷᱚᱱ ᱞᱮ ᱦᱮᱡ ᱮᱱᱟ ᱩᱱᱟᱹᱜ ᱥᱟᱺᱜᱤᱧ ᱠᱷᱚᱱ᱾ He biakinah hian thlarau thianghlim awm ta reng sela. ᱱᱚᱣᱟ ᱜᱤᱨᱡᱟᱹ ᱚᱲᱟᱜ ᱫᱚ ᱡᱟᱣ ᱜᱮ ᱥᱚᱱᱚᱛ ᱫᱤᱱ ᱨᱮ ᱛᱷᱟᱱ ᱜᱟᱹᱰᱤ ᱟᱠᱟᱫ ᱢᱟ ᱛᱟᱦᱮᱱ ᱢᱟ᱾ Kohhran dintu leh neitu Lal Isua Krista. ᱟᱨ ᱢᱟᱱ ᱨᱮ ᱛᱤᱸᱜᱩ ᱫᱟᱲᱮ ᱠᱚᱣᱟ ᱡᱤᱥᱩ ᱢᱟᱹᱥᱤ ᱫᱚ᱾ Chu fak leh chawimawiin lo awm reng sela. ᱩᱱᱤ ᱥᱟᱨᱦᱟᱣ ᱥᱮᱨᱮᱧ ᱫᱟᱲᱮ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱡᱟᱣ ᱜᱮ ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱚ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱢᱟ᱾ Amah in pawl a. Uni saw tebun hemmel dareya. In inchakawmna hmun atan lo hmang hle ang che u. Uni then khat dare nyam dare leke na bun jat ku la jare dia man jewa. Tih hi kan dah duh che u ni. Noa ge ape ne hor ape kena. Lalpan thu kan dah tan man min sawm sak rawh se. Iswar katha ra sanam ku ge goro are bhor abun na. Surah katha Mose dan Isarha bulan cari Nito do girja mucha sihumia Isol sarhau lagi bun siringa 198 198 Johar Johar Isol Baba Siringa Siring mucha kate Bordan poison te mucha lagi Kabita Sarkan Pastor Reverend Bapak Bersiap Contoh berdua. Johar Johar Iswar Baba Dito Prabu Jisu Masiria, Lea Atiswaria, Dula Ar Sanot Jiuria, Yamela Tizotoku, Toluidi On, Jeju Pati, Taheta, Tashima. Amen. Hai là nó còn ngun kia mà để có đâu provat. Awle hei ka bulah hianin up Laipui tlang kohhran upa hmingah a awm a hei vawiin nia Jharkhand Mission Field a biak biakin hawng turin an rawn kal a Jharkhand Mission Field ah hianin ihh biakin tam tak an lo sa tawh a an kohhran hianin tun hi ihh hmaniin biakin pahnih hawn alo ni tawh a tun hi pa thumna tur ah a ni a enge pu hming helai kohhran in ihh biakin eh in in lo hawn tawh te leh tuna vawiin nia an hawn te i hmuh dan te khawngaih min hrilh thei ngem. He a ropui kan ti em em a tin helaia kut thlak tu leh helai hna kan han thawk ve thei te keimahni ngei mai kan rawn kal ve teh thei ropui kan ti a. Tun tuma kan rawn kal phei hi chu hei kei pawh kha tum thum rawn kal tawhna a ni a, hun pawh kan hmang rei a, hun pawh kan hmang tha biakin pawh pathum lai kan hawng a, ka kal tawh zawng zawngah chuan tun tum hi keimah rau rauah chuan hlawk ka inti a, nangmahni hnathawh hrim hrim leh kohhran hote kan han hmuh hi ropui ka ti a, vawiin lamah te pawh biakin hawn mai ni lo, ring thar kan han nei a, baptisma chang kan han nei te kha ropui hi ka ti em em a, lawmawm ka ti khawp mai. Umm a lawmawm hle mai Laipui tlang kohhran atang hianin hei Jharkhand Mission Field chuanin biakin sakna hi kan hmu hnem hle mai a, a ropui kan tia kan lawm tak zet a, vawiin ni ah pawh ah Mizoram atangin in rawn zin vang vang thei hi ropui kan lawm tak zet a, inchungah lawmthu kan sawi leh a ni e, hun tha tak min pia kan lawm e. Awle keipawh ka lawm e. Aw hei ka bulah hianin bialtu pastor Reverend Lalruatfela khian te a awm a hei an bial chhungah hianin biakin pathum hawn tur a awm a pahnih pakhat hawn tawh a ni a vawiin ah hei a pahnihna an hawng leh mek a nia hun kan hmang mek a nimin lam Maheshpur kohhran biakin kan hawn te leh vawiin nia ih eng nge Lakra kohhran biakin kan hawn te eng nge a hmuh dan te leh a rilrua thu awm te ah min hrilh theih chuanin kan lawm khawp ang. Umm hei Pathian kaihhruaina zarah Maheshpur biakin leh Lakra biakin chu kan lo hawng fel ta a ih Maheshpur biakin leh Lakra biakin hi Laipui tlang kohhran atanga min rawn tanpuina atanga kan sak a ni a ih a lawmawm kan ti hle mai a hei Maheshpur biakin hi chu tun hma khan biakin khan lo nei ve tawh thin a anmahni kut kawia an sak lei in kan han tih ang chi kha a ni a ih amaherawh chu hlui tawh deuh hlek a tichuan biakin thar hi kan mamawh tawh a nih hi kan han ti a tichuan biakin thar sakna tur Laipui tlang lamin min han pe thei hi kan lawm hle mai a Maheshpur biakin bik Maheshpur kohhran bik phei hi chuan upa tawh a nakum hian kum 25 nan silver jubilee hun tur kha a lo ni tawh a ni. Chuvang chuan an Silver Jubilee dawnah biakin tha tak mai an han nei ve thei kha kan lawm hle mai a, tin hei Lakra pawh hi kum 2010a din tawh kha a ni a, biakin hin la nei lo va, mi inah te an inkhawm a, tichuan Lakra Kohhran member te hi khaw hrang hrang pakua sawm vel lai atanga rawn kal khawm an ni a, biakin an mamawhna hi sang hle mai a, chuvang chuan. Vawinia biakin tha tak mai kan han nei thei hi ih kan lawm a ni, Pathian chungah lawmthu kan sawi a, tin sum leh pai min tum saktu Laipui tlang Kohhran chungah pawh lawmthu kan sawi tak meuh meuh a ni. Umm ale hun tha tak min pe a kan lawm e. Awle kei pawh ka lawm e. Aw hei ka bulah hianin ih Jharkhand Mission Field Field Secretary Reverend Vanlalthlamuana a awm a, hei Jharkhand Mission Field ah kumin chhungah hianin biakin kan hawng ah ve nual tawh mai a nimin piah lamah te nimin lamah te leh vawiin ni ah te biakin kan hawng a enge kan biakin hawn te i hmuh dan khawngaih min hrilh thei ngem. Kan biakin hawn hi ka hmuh danah chuan a tha ka beisei aiin a tha vek a sum te a tam thei lem lo a marawh chu sum awm ang ang te kan missionary enkawl tu ten an hmang daih zai thiam viau niin ka hria tin hnatlang te pawn an lo thawk thin hi min ti lawm em em a, a lawmawm ka ti. A lawm e, hun tha tak min pe a kan lawm e. Ale. Aw hei ka bulah hianin Laipui tlang kohhrana mi up upa duh zuala a awm a, ih Laipui tlang kohhran ih atangin heti lai hmunah an biakin sak te hawng turin an lo kal vang vang mai a ni a, enge ka pu in biak biakin helai hmuna an sak dan te i hmuh dan khawngaih min hrilh thei ngem? Aw hrilh thei a lawmawm ka ti khawp mai a, a bik takin a enkawltute Mahasawi te leh a thawktute inpekna a ropui ka ti khawp mai. Ni e Laipui tlang kohhran hianin helai Jharkhand Mission Field ah hianin biakin tam tak an lo sa tawh a, Laipui tlang kohhran eh tih hi a tam khawp mai a keini Kipjarkha Mission Field pawh hianin Laipui tlang kohhran hi chu kan nu leh pa en deuh tawp mai chu a kan thinlungah hianin eh a ropui kan ti em em mai a enge in rawn zin kawngah te harsatna te in tawk em? E tawk lo reng reng kan thiante an felin an tha a kalkawngah engmah kan tawk lo a hlim takin Dumka hmun hi kan rawn thleng a ni. A lawmawm hle mai Laipui tlang kohhran te in rawngbawlna Lalpan malsawm zel se tih hi kan duhsak cheu a ni e, kan lawm e. Kei pawh ka lawm e. Aw hei ka bulah hianin Pu Siawia aw Silal Awia a awm a Laipui tlang kohhran atanga rawn kal biakin hawng tura rawn kal a ni a ih vawiin hei Jharkhand Mission Field ah hianin biakin hmun tam takah Laipui tlang kohhran hianin lo sa tawh a mahni katma Ka thikun Pastor biala biakin ih enge an sak tak te kha te kha nangmahni ina ih enge sakna tur sum leh pai te kha in tum a ni tih te kan lo hria a kan lawm em em a enge khami i hmuh dan te leh vawiin nia Lakra kohhran biakin kan hawn a te hi enge i hmuh dan khaw ngei min hrilh thei ngem. A ropui ka ti khawp mai hei nangmahni thawktu ho hi kan en thin a in inpekna san zia leh ropui zia te Ram khawro ah in awm a, khawhar takin mahni in leh chhungkua te pawh kalsanin helai hmunah Lal Isua hmingin in han vak chhuak a, ropui ka ti lutuk a, lawmawm ka ti a, biakin kan sak pawh kan hma biakin chauh pawh Pathian sanghnih sawmhnih pahnih kum November thla a biakin hawnga kan lo kal khan biakin khat zia te kha ka hmu a, chuvang chuan. Ka ka ngai pawimawh ta ni biakin sak kha tul ka ti ta ni ka thinlungah. Sa thei turin Pathian hnenah malsawmna ka dil thin a, remchang min siam sak a, Pathian in malsawmna min pek hmangin amah biakna in tur kan sa a ni. Aw, Pathian biakin thianghlim kan sa thei hi ka lawm tak zet zet a ni kei pawh. Ni e, a ropui hle mai a, hei in sum leh pai te sum tam tak sengin biakin Ih rawngbawlna ngai pawimawhin biakin te in sa a, ropui kan ti a, kan lawm tak zet zet a, inchhungkua te leh kohhranah te in rawngbawlna Lalpan malsawm zel zel a tih kan duhsak cheu a, ih vawiin nia hun tha tak min pe a, helai biakin hawng tura in lo kal hrim hrim pawh hi ropui te kan ti a, kan lawm tak zet zet a, a tharin chunga lawmthu kha han sawi nawn leh a ni e. Kei pawh ka lawm a, thawktu ho zawng zawng pawh Pathianin hriselna tha tak pe che u sela, tichuan chu hriselna tha tak hmang chuan in thiamna te, Inremhriatna te Pathian in tipung sela, chanchin tha la hre lo ten an lo hriat zel theih nan leh a biakin thianghlimah hianin an lo pun tulh tulh theih nan i duhsakna ka hlan cheu a ni. Awle hun tha tak mai min pe a kan lawm e. Aw kei pawh ka lawm e. Aw hei ka bulah hian Pu Lalzawmliana Lakra Kohhran biakin satu a awm a, an ni hi ih heti lai Lakra Kohhran enkawltu missionary a ni a. Ih Lakra biakin an sak dan te ih engtin nge hma an lak dan te kan zawt dawn a hei pu zawm Lakra kohhran hi engtik atangin nge biakin hi in sak tan a a sak dah eh a sak chhungin harsatna leh buaina te in tawk em engtin nge kohhran eh hnatlang koh te a harsa em khang vel te kha min hrilh theih ang em. Hmun dang ngaihtuah chuanin biakin hi kan sa rei khawp mai a. Ni kum hmasa December ni ruk khan bul kan tan a, a karah Helmel Sabha te bial inkhawmpui te an tla chho nen khan kan sa rei khawp mai a ti hian kum khat zen zawn hnuah hawn theihin kan han peih chu a ni ta mai a, kan sa rei viau a ni. Chutih rual chuanin sak lai hian harsatna lian tham tia han sawi tur chu kan nei lutuk lo a, amaherawhchu chu kan saman lak khawm sa te I ta balu tih vel han bo thlau zauh zauh hi chu kan nei thin a, kan member te hian in peih a hnatlang pawh kan thawk chhuak tha thin viau e. A lawmawm hle mai nia i report ah te khan kan lo ngaithla a, i hnatlang te kha in nei tam kohhran hnatlang kha in nei tha thin hle a ni tih te kha kan hria a ropui kan ti a hmun tam takah chuan hnatlang neih te hi inkokhawm te hi harsa a lakra kohhran te in Pumkhatna te leh ah missionary inpekna te ropui kan ti khawp mai a hei vawinia biakin tha tak mai hawn theihin a awm a ah kan lawm tak zet a ah enge ih ko bial chhung lampang atang te in ih hnatlang ang zawng te leh tiang ang tanpuina ang chi te kha in nei em. Aw bial hnatlang hi tum hnih kan nei a khimi a chung chih khianin bial hnatlang leh a structure kan hlan khian tum hnih bial hnatlang kan nei a tin chu bakah chuan bial chhung thawktu kan missionary pui te thahnem ngaihna min rawn pui hi an awm a rawng hnawih. ah te leh hemi varanda chung han chih te pawn kan bial chhung thawktu kan missionary kan rawngbâwl pui ten min rawn pui thin a, an chungah kan lawm tak meuh meuh a ni. Ni a lawmawm khawp mai vawiin nia biakin tha tak mai awng thei a awm hi ropui kan tia kan lawm tak zet a, hun tha tak min pe a kan lawm e. Kan lawm e.